chibai ule kan tam siam tur hi tel khat ania ano chin zonga kala a ka thian fai ka sil fai vek to ari zonga hi chuanin gramza somsari ania antam hi kan lo chhum ve sokang antam chhum na tur tui ka chuanga hemi a hian chi ka tela tui po alo so to ata hianin antam hi ka thlaka kan chin lawanga rei lo te ti hian minit ni borvel kan chhum venga mei hi asanga ka da a ti hian asawa ka letanga achum na tui hi tam deuh pawh kha ngai chuang lawa so tha a hi ka let le dawn ani ti hianin minute thum dawn ka lo chuang to a kan duh min deuh ani chuan a ai rei te pawh kha a chuan theih thawa gas ka off a kan sil lawanga ti hian kan lo da dai yang an tam pawh kha hei alo dai vek to a kan duang chen chen khanin kan chananga kan soi to kha an tam hi ano vek kha kala a lo chan zo to a sei dan te kha chu mani du dan dan khan kan ti me anga chan dan tok kha chu chuan hemi a hianin chi tlem te a chhum laia kan tel awang khanin ka tel hnem vak lawa fish sauce te kan la tel dawna chuan ajinomoto so khat fish sauce thir fian te khat al em awangin chi kha ka tel tam lawa chibung kan hmui sa ania hei hi tablespoon khat chuan badam kan hmui tablespoon thum ari zong kha chu gram som thum ania chuan hei hi hmarcha hmui tel chuan hmui ka leya tel hi chu kan du zat kha kan lei me anga ti hian hei hi ka lo chaw polanga heti anga an tam to hi a tui lutuka fish sauce le ajinomoto hi ei lo tan chuan tel lo mei tur ania a tel lo pawh hianin a tui em tho ani ti hian ka lo chaw pol tha to siam chung hi a rei lo sia a tui lutuka thain ti zong te ni chuan in lo siam ve dawn ania ka channel min lo thlir saka wangin ka lo me